A pasal zuzi fananen chuan kumthum lai mai an lo in nei ve ta reng mai ma se fa an la nei thelo awangin zia ni chu a ril ru a ha thin hle naw a pai theina tur ani dawm phu chuan mi ten tha ni a an swe piang te chu a in zel thina engmah tih hre a nei ngai lo ma se awmzia awm thei bawk si lova a pasal a nulah chuan kut zung chala kawk zawk zawk chungin nitin a an khum deuh reng bawk si hriawm ti em em in a mitui a tla fo thin ani chutih laiin a pasal erawh chu a lakah chuan a fel hle a hnemin a fuih ren thin chu chuan beiseina thar a siam leh thin mai zawk ani nikhat chu shooting hi leh a fapa ziang ziang ate an inah chuan an lo lang hlawl mai tha taka lo dawng sawngin thian tha tak an lo ni tawh awang khan bawng hnute te a lo in tir a kan vai in hmu khat ve enge in lo lan te hlawl le tih in a lo be zung zunga shooting ila chuan zeplem lo hian a fapa chu zuzi fan anena an fa nih thu chu a lo hrilh ta mia mai chu thu chuan zi hi ani chu a thawng hle school an kal ho laiin zan khat chu an che sual pal ni in a soya a rai ta mai ni in a soi bawk enge heta in lo ti a ti in zual lo le chuan a lo zot por hle pa a topa chuan ka hmuta che a fapa in a lo ti po in ngoi ro tu in nge pa min ti tura hrilh che ti in a lo nam son dai ziang ziang a tap chu anu chuan a lo thlem thuaya I fapa ni hi hei DNA test po kam nei ve ka sin en ro ati po in do ta ni kha midang fa ba kan ni lawang a lo ti zel mai nang lo mi padang ka nei lo shim shim shooting in a lo ti bok si an thawmah chuan nu ber a lo chhuak ve ta test report te pawh chu lo enin a fapa in fapa a lo nei reng ani ti a han hriat ta ka chuan a hlim ta hle a inin ang chia chia ni hi zu chhungkwa chuan thla kal zel tur kan awm dawn ta e pathian mal sawmna ani hi a lo ti ta chul mai shooting I te nu fa pawh an hlim hle a zia ni erawh chu a ngawi tlok tlok ringot kapawm lo zia ni fa ni lo chuan zu chhung ko fapa anga sawi a rem lowang kha milian nga hi la ro u voi khat ma kanin hi lo rap le to su ti in zuzi fana chuan chek pek a lo tum le ma se nu ber chuan a lo rem ti ho lo rai po rai the hle lo ngoi reng lo khan tong ve ta che zu chhung kwa te kan mang vek khi idu em ni a lo ti ta hloi hloi mai zia ni chuan chan ngai na po a shelo zuwa chuan anu chu a hrai son tir ta thuaya shooting I po in chek chula in kan kalmayang min ring lo mai thei I pasal chu sak che emo in chung kwa ti chhia thi ka tumani mia lo ania thil thleng pal leo leo ani ti in a hril shama zia ni ero chu a lo chap top a pasalin a lo khoi po a du to lo nu I ka thiam lo vek ani I du le min beng la an chhia po min lo bor bor ro min ngai dam na tur ani dom phot chuan kanun na po hi ka pe hia lang che ti in zu chuan a lo in ben tir vel zia ni ero chu ruma lutin ain kal nan ta tlata ka ti pal ti na ati dam zo to lo nat na chu atwar me kani engtia omzel tur nge ti po a hre thiam to lo ngai dam dil ma se angai dam du mai bik lova zuwa chuan lem changin thimai tur omang te chuan a om thul zia ni chu ati hlau thawng hle a ngai dam theinan ati ani nikhat chu ziang ziang a chuan dawr thil ru le dawr nga kut thlak anga puin manager chuan alo an khum chiam maya zuwa ten local ti hria in shooting I chuan a fapa chu tlan chhiat pui tum om tak chuan ava suder vel min pui sham ro an dawr thil ati chhepala chawi kan tum renga ma se ngai dam dila thingthi turin min phut tlata ani lo chuan jela te min dan tum ani ti in dot alo soi ngal zot zot chu dawr manager in soifia atum lai hin enga tinge customer te ilo bully a ti in manager chu zu chuan a hrai son tir ta dai maya chuta shooting ni le ziang ziang ate chuan thiam takin an nge na ziang ziang a chuan a inpom tir thei ta vel chuti lai in zia ni chuan kariat mi naw apai me kani ti alo in hre chuak ve chia awa hanlom te kher em harsat na le nat na kara lim na thar atong ve don ta ni in a hria ma se le
apia loka apasal le shooting I tenu fa in hlim taka thil an e ho lai tak mai chu awa hmutamai si vakholin khongai oma ti in avasot meeting kan neya company ya ti in do tin alo la chhang zui shooting I khutte chu alo fu sakpa enge test result te chu ana ati chuan ziya ni chuan chan mai na changpo a shelo a thil hmu chuan a chhawng hle an pa la chuan angai sak zui to mia lo le ngal zanlama ero pangpar ne na lo ho a ziya ni chu tonlung oi phe tatum rose ka ngai na ngai lo ka ti to kha ti in a lo chhang mak lo thon mel deuh hian thupa te chu a han choi le ngal zung zunga company poisa million za hi khonge in man anu chuan alo ti ta khau mai si project pakhata kan invest alom ti in alo phawat eng project nge villa le luxury car te skyline tan ti vel tenin khan in kung kai na anayem zianin alo ti le taxia chuan shooting hian kan fapa hi khale chen kha ama chawin harsa takin alo en kolasin na anei bok si lova in lua angai bok si shi om atwa reng tur so ka fapa ni a ka mu thei bik lawani alo ti tangi nge chuan company poisa chu anni support nan chuan ilo mang tamayem ni he company hi zu chung ko ta ni a kan poisa ni kan mang ve bokang chu por deuh hian alo ti zu si fan ila sherengem company kan register don khan tu in nge a capital tuma poisa pe che kani zong zong ka tirala na pathum thok kopin thopui tur company zongin kapu ina min ro chun zong zong te po shalvekin he company hi kan din thei chawani kha zu chung ko ta ti in I thu thu a ilo koi hervel le poisa I man mia mia chu RMB klawang ziya ni chuan alo ti ve ta sak mai ni e ma se kanupuya kani thau che lom hei shooting I te chuan miss zu ni na po anei chuang hlei nem tlemte a lo than pui ve te chu enge pui viau na tuna po ila rai theilo hi ti in zu chuan alo an khum le shepa alati tausan dai zui company ate chuan shooting I chu a tho tir zui ngal zat boka a personal secretary tan ala chhor zui le ngal mi pachuan om takilo ni kangai sang top che hetiang company te idin theiania tia shooting in a fak der na o ka thlum tak mai te chuan a thinlung a hne tel tel mai pakhatila chuan alo kwa vela ziya ni alo lut si katlu chepa chu wang mai mai ani kha alo ti soi zoya zuwa po alo in soi thiam na sa ziyanin shooting I chu ban tura ati ero chuan alo hnial ve tla thung zir sang bok si lo engma experience nei bok si lowina secretary na athok tur chu adu lowani president kania kathu ber alo ti mak bok si chu vele shooting I chuan Mr. Zu lungai su ka thei top ka chuanga company chu kain kol pui thei nge nge yang che iril ru a ha dam chuan fa te po in nei ve thoi mai thea sin alo ti ta zaya lo siamo ziyan kalro client te ka mu puyang che ti in zo chuan shooting I chu akai son zui ngat ziyan ni ero chuan engma soiboy lovin an dan chu athir mol topa chuti chung po chuan online na shooting I le a fapa te timol phawa chuan an lo lamo phu som zat le ngala mi ten an nu fa a thlaya an vum vel lai te le mi pa chu saktum anga an pu na video te chu alo en tir vel ka fapa wang chawani ka hmangai wang ani ka ti kha kalna tur an nei to hlei nem ati le chuan keima ti ani lo ka ti chu mole zuzi fan kumsom pariat kania tangin kania zui to nang hiamin phatsan zo ka sin ison thlak na nu le in fa patia wangin keipoi soi lo hi min an khum ngama mo in thiam lo hnekin mishing poi ni loem ni ti in ziya ni chuan alo an khum ve ta keima mo zana chan tur ka neem ni nangma zo khian zana chang she zok ta che I rai theilo wanga ni hi kan buai ni kumsom thum ka ni to fa pa ka nei ve ta hi minlom pui zok ta che I thik thu chiat na zong zong te kha da bo ve kang che anni so ilo ti buai le ni phei chuan kanin ne na hian atwar ani to mai
zuwa chuan alo ti liat le ta sok mai ani nei thlalak te chu ala ti tlake sham zuya zia ni chuan an tlei rol lai te chu ngai toiletin zu an engma anei lo lai po khan pasalatan anei du kha nia tuna chuan in sir tan hle to in dam chung mangai tiam tu mi pa chuan a mangai ring thei ta lo ni in alang ani ain a fapa te nu fa chu a thlang zawk ani ti chu a hra thiam chhota an ina ngei po alo hruai hawngam tlat to nangma wangin chen na an nei lova heta kan chen tir ve ri mai anga yang alo ti ham ham ni e chanu boruak azia om huna chuan kan chuak ve le mai yang shooting i chuan alo ti dam dia ya ma se zia ni chu alung oi thei bik lo aluak alo la chuak thut zui engma an soi man lo ziang ale zu chu room en tur chuan anin pom son ngala zian i pasal chuan kalama amit le apeng achitran me kani hi nutloya siam tur che hian engtiang a re nge hun kamamo don kan lo thlir don nia alo ti ham ham mai a hmaya chuan alo ben sak ta chora ingam chuan chong le te ka beng shep zel to ang che zia ni chuan alo ti ve mak chuta ziang a chu step atanga namlum angin an ron mo pu le ta zuala chuan an nu fa thu soi chu alo oi ngal duak mai box si damdoi ina te chuan an vai in chhuat chhal thul cctv la chu alo chhevek box si tunge dika diklo ti po sha thiam har ta ziang ala chuan anu shil angin tap chungin alo in soi khongoi thlak zwapa ngai dam dil vat turin zuwa chuan si ya ni chu alo shil ilu lul zil chuan kan in then khopang ati tamya mai zi ya ni do theina pon athlin to bik lo a tha e nang mitle thinlung del hi kawi bet to lowang che in cheni la ni mai alom alo ti ve ta shok mai unaw pa keman kalo biangi su tin ni chuan alo ti vata irai ni lom ni naw te chu nei ta che ma se fa uber ni nai ro ziang a chan pual ani to tho alo ti sur sura zi ya ni thin rim chuan alo beng her sok an soi she hek lo zu chuan zi ya ni zok chu alo nam vaka table a chuan atai chu vain so in na ati hle a thisen alo chuak ngal kati palutuk irai ti kalo shelovani tuna chang chuan katina to ngai lawang che doctorin i that huna fadang tam tak po kan la nei thei tur thua soi sin lungai su o ti in zu chuan alo be sur sura chuak ro ti zongin zia ni chuan a chang thung a pasal chu thena ss po shalveka zu grupa a share te po chu lelam atum ta ziang ale zuate dna test result po arukin alo nei tir diam bok nukangi chuan lo kholin zu chung kor union party a hian engwangin ngei lo kal ve lo mi ngai dan turte don ve ta che I local lo ani vai chuan ka fapanin hian inin then chiang khopang alo ti le ngal tun to lungai su ka local don nia ti in alo chang phota gift thatak lo ken sak bokang che alo ti le chuan te reng mai thil ro pui tak pek tur cheu ka ne lom ti in a chang le ani nei zung bun chu hlipin a thil tuma chuan hnung tol atum to lo family reunion party a chuan kal khom po an lo thahnem hle chanu zianga zu chung ko mi le sa ni tura ila lu du hi kalom khup mai shooting in a lo ti chuan ani fa po ni thei hle lo hne na hian lom thu soi ngai lo nangni hi om lo ula chuan zu chung kwa te hi kan mang phiar mai do na sin nukangi chuan alo ti khalmuk film khuro mi tu pa tur te hi ilo enkol sakring mai thayania zia ni na lo ti ta ka chuan ek thil nge moi soile thoi omlo takani chu chanu ilung oi lo ti chu ka hring alom chu wanga ka fa pa post step changa namlum du khai ni a shooting I chuan alo ti zo kalkhom te chuan chu thuan shat chuan zia ni chu an demin rap thak an lo ti mel hlom hle zuwa ero chuan che swal pal na mai ani kha ziyanin engma thiam lo na anei lo alo ti ve te tlat irin omlo atang khan chung ko hlim tak kan ni thin na kha atop dai to
I du a I ti kwal tur ka ni lo. Zia ni chuan alo ti ve thung. Mr. Zu inupui na aza lo zia chi hi mi hma a po atimual pho du chian ya. Nakina phei chuan I company le thune na zong po hi achu pui du hia lang che. Ti in su tingi chuan zu chu alo fui por chan ta a. Chu ta zu po chu alo thong thar le ta. In luling don tlat an ni hne na hian ngai dam dil ro alo ti le ta dai mai. Iwi re nuwa, iwi re na nu fa te ina ilo shwai ho duan ya, za na chang shiro, zi ya ni chuan alo ti sak to mai. Ma se kal khom te chuan zi ya ni chuan demin, ngai dam dil tur te chuan an nur ta thova. Ngai dam ka dil ma in video entir tur cheu ka ne ani, ti in, shooting in afa pa ngei, stepa changa anam thalai chu, a play khum ta mia mai. Engkim mai chu chiang takin alang ta vek mai si a do vek ani anu kani a kanam lo shim fake video ani don hi ti in tai pong in shooting I chu alo chong pang a ani te chuan police kawila chuiti rang u ziyanin alo ti ta ka chuan a hlau le thosi engwangin nge heng thil te hi iti a zu an alo ti chuan ka kham to ani aruka apa ini ring hi ka du lo ka ti pal ma se ziya ni hi ka thi ka ni I fel si a chung ko hlim ta kan ni the ka be sei wang ani kong dang ka shebok si lawa ka ti boy to lowang che u ti in shooting I chuan kal sana tuma a fa pa la chuan chap chungin anu chalo ngen ve bok si nukangi chuan lo khongai ve le in a to ke tupa ka nei to a khoya ma an kal bo lowang ti khan tok to ro se ti in party chu an chhun zom le ta a ilo hmu mo tunge to pa chuan chakna chang sok chu shooting in alo ti chuan zu chung kwa changa pe chwa che hi ka tumber ani ve hlei nem inin me ka tilu tuk ringot ti in ziya ni chuan alo chang mak pi ber chuan atupa chu rang ka chak thilian zet mai a pe a apa po in lian tak mai a pek thu a shil bok chutia hlim takan omlai chuan shooting I chuan a fa pa chu ziya ni hne na gift deal tur chuan a shil ta zaya khoi ka gift tur chu ti le ziya ni bek chula in chhuata chuan abun ro sak ta vek mai chung athila si nga chuan engthil emotak chu an muta a in chena lekha alo ni file pakhat zawk kero ziya ni chuan a charwat fapa ka du mai chawani a nangin in chen I lo du amo ti in zu chuan an khum shep mai a hming po chu sign du lo anu ero chuan hetiang fanei thei hle lo te chu chen dai la apoina omlo sign ro zu chung kwa hi chwa san tir ngal bokang che alo ti ve thung chu vele shooting I po chuan innu pa in kar abuai ai chuan kan kalbu zok mai ange alo ti vat nu ber chuan alo phal lo khop mai ka tupa hi khoya ma in shwai lowang ati ve tlat chhuata te chuan thu in naupang chia ang mai chuan chapin anwar kwal ta vela chuta meu chuan she hle ma se zu chuan a hming chu a sign ta nge ziya ni po in akal san ta wang mai le chuti lai in thu thar alo omta zu group 30% share chu shal tum ani thu an ron shil manhmo dewin anin lampan chuan zo te chu an chuak ngal kota chuan an thomhno te chu ziya ni chuan alo da chhuat tir vek to engthil ngei ti tak mai ti in zu chuan alo zot ngala kanin chen to a kan ina in thil a om ve reng a tulna om to hlei nem alo ti mak million za chuang man hu in ro pui tak an chan mai tur chu shooting I chuan alo ui ru hle Mr. Zu lei vekani kha in chen du tu zo ki ni a e chwa san zo ka nga yang chu alo ti chat a shil lo che ni mai thei he in hi ka in ani hi property ya po ka hmingin a om fel vek to ziya ni chuan alo ti si engma soi boy thei an nei ta lo zian zianga nuama ti sia min pe mai la ti in an dil ta ringot alo phal bi khau lo mai enga tinge company share te kha shal itum thuta company in boina na sata kan to pha the sin ni e thinrim vya ma la company kher chu fiam tu thona chi ani lawania an lo ti chuan
karil ru ka siam fel to ka thak to ngai lo ti chu isha chiang viawin ka ring alo ti le itima ma to nia ka do theina hian atlin lawange ti pa in zu chuan po son alo tum ngota bodyguard ten an lo dang si rim taka kha le chen an lo thora chu an ni mirin om lo du am lutuk te hniana ek ngot mai chu atum ho lo I share hi a shal lo la kanin chen lo mai do na lum ti in zu chuan an thlep kwa le ri ngoi lok mi fa en kol se lian tur chuan ka in zuam ve lo ani president kan thak don ani ngot lo chuan ka shalang zia ni chuan alo ti ta tho si thinrim sa tin zu te chu anin thiar filim ta a Function group mi le sa motora zia ni avakal chuan mi pa pakhat nen anin supal anin endeu wangwang lain beche pakhat hian engein ti ingwangin nge kabial pai lo chhai vela ti le ben alo tum ngal ringot ma se chu pa chuan alo dang wata tun chum chu kangai da mangche khatianga do ta min pu le ni chuan ka king to angche zia ni chuan alo ti tamai chu pa chu chenmo ni in zia ni kalta chu ain zui wangwanga Nisa nen chuan an chung ten in hwal tir phet an tuma chenmo hian adu ngai lo alo ni ami hmu tur chu chenmo chu alo ni reng le ngala an han in chibai thale ri chuti lain Zoo Group stock price ero chu din hmun ngaya alo la ding ve reng thunga ma se zu chu apum ana thut mai su tingi chuan lo bai pui vatin damdoi in lama chuan akal pui ta a Chenmo le zia ni te po in tho ho dan tur an lo ngai twa dun mek bok Sunday ya sanja ei dun tur te chuan anin tiam zui Chenmo chuan a star deuh tlat ti a sha treng mai damdoi in lama zu a aum ta ka chuan su tingi chuan president church chu ala ve ta ringota policy tharte avapuang ngal office awara na thok 10 minutes som ayare an post an chwa san tur ani lo chuan chumha hlo ka zel tur ani ti te business tripa po public transport an hmang tur ani taxi an hire don ani chuan dilna a hmalama submit zel tur ti te le thil dang dang a soi dwa mai member te chuan a thil sui chu an pom ve thei ho lo dan chu a khir lutu ti in an sui sel ngal ma se su tingi chuan tu ngai dan ma chu ngai thak atum si lo chutianga thune na hanlan tir vel te chu a thil chak ber lo ni restaurant pakhata chenmo le zia ni te chuan thil an ei dun ta nge ya chenmo chu felin thil ana chang a hri thin reuh hle a zei reuh phian box si nen zia ni chuan a ler a ring hle a chenmo la chuan ka ngai ven zong takini ti in a hril to box si pasal chen hlim hlol ka ni a ti in zia ni chuan a lo changa ka hrialom ma se tu na te chuan isingul to a alo ti le min hre thiam la tuna chuan ka career a in focus ka du ani ati zela meeting dang ka ni ya ti in posan dai mai chu atum pakhatala chu abe dong du chuang lo adan siam chu strict takin shootingi chuan akal puita a toilet paper man te pen man tam man te chu adil zel le ngal tuama chuan an ngai theire talwa pakhat phe chuan aban pha ngal phun su in hna in chan du lo chuan thatekin hna thok ro ani lo chuan bang vek ro su tingin a ti chuan an vai chuan an bang ngal vek khanglang chuan midang kan roi lewat mayang ala ti ham secretary chuan zu chu thil om dan te alo hril zunga ta thok bang te la chuan an company chu an lo la khing zui buk nen zu chuan soi tur po a shelo a thinarim em mai ani chutakara shareholder ho po chu thinrim takin an lo lang zui ve ngal bok secretary chuan dana bank dai sham chu alo tuma ma se om zia nei lo he thil thlengai hian mo phurna la angche zia ni omlain engbuai na ma kan nei ngai lo ti in zu chu an lo kok ta sok mai ma kan lo la don nia ti in an chang ta ringota shootingi la chu engma thlenglo ang mai chuan ala thoving em zui zo thinrim chuan lo hau shepin zu chung ko tlak chhiat tir itumem ni ti in alo zot
Hlotlin vat ka duh wang zawk ania, company in hma a sawn phah ka rinwang ani. Zia ni tel lo pawh in Zoo Group hi a kal tluang thei tih en tir ka duh wang mai chaw ani. Tunhun hi nangma thlen pui zawk ani tih lan tir ka duh wang ania. Shooting i chuan alo ti le zai zai tawh. Chuta tak chuan mi ten Zoo Group hlotlin na chan chu Zia ni ani thu an soi thin te kha hre chuakin Zoo pawh chuan hangai tuahna chu a kal pen tir le chanta a. Ziyanin Mingyan Group a in thar ve tih te a hriat hnu phei chuan a thin rimna chu theih hmil daih in Ziyani te eldan tur ngut chu a ngai tua le daih tawh. Shooting i la chuan Nansheng Group project millions a hnih an chan theih chuan din hmun tha taka an din thei a ring thu alo sawi le a. Fan tam tak an mamawh dawn bawk sir wang chuan lawn la mai tur chuan a thu rawn bawk. Tu beng mai in poisa min puk tir phal lawang zu an alo ti pawh in ruam hman na alo nei pui le sham duh thlan tur dang nei chuang hek lo le ani pawh chuan chu ruam hman na chu alo rem ti ve ta a. Mingyan Group te pawh in hmalam panzel in an tih tur an ti ve mop mop tho zu an lo khawl in then na tih fel a ngai thu a rawn hril. An vai in hmuhna hmun chu coffee dawr ni in property in sem dan tur chung chang an soi pui duh lek chu lo ni in an ba te chu nupa an ni lai ami ani awang chuan an rul dun ngei a ngai tur thu shooting i chuan alo soi ta chat mai ba tam tak an lo nei chu ni in kumtin lawn la ang chuan an lo in siak thlangwai mai a ma se chen mo chuan alo zong hmu ve hlo tunge ni a engwangin nge alo kal ve ti in zu chu alo sanghal phat mai in chen vat aduna chana te chuan alo puta deuh deuh nang pawh i lo rin awm bik top lo hi ti in shooting i pawh chuan alo tui hnih ve bawk a chutia Ziyanin mi pachhelo le fin hmel tak mai a hmu leh bik chu a thik kher mai nangni pahnih hi lawm ten awm chu le nangmah ni ang turin midang te hi ngai ve ngot su Ziyani chuan alo ti chat kan ba chu min pe vat mai ro dan ani a izom mai angai ani an lo ti le sham Ziyani te company account te chu an hold sak vela i tong thei reuh hle mai i lo chawr chhuahna tur awm pawh a hriat theih ruak ruak e chenmu ana ti chuan shooting i chuan alo lan na hle ka fa panu ni a kan chung ko nu ber tur ani hi khati khan tong khum reng reng su zo chuan alo ti vat a topa chuan Ziyani chuan ba te chu rul pui mai a tum ve ta a an tong zong erawh chu alo record vek chu lo ni in khang an ba ni a an soi zong te pawh kha phua chawp tam tak ni in sum an hmuh theih nana an ruam hman na vek alo ni reng mai Ziyani chuan alo man thiam ngal vek si a text all ru anga report le chu atum ta mak mai le zu chuan alo hlau thawng si a alo khap vat chui chian an ngam bawk si lo kalamangai reng che then chi hi ka du lo ani ati taringot ke chuan ka lo then vat lo che kha ka in thir hle sin ti in Ziyani chuan a kal san wang in then na pawh chu an ti fel zui ta a i lo let le du chuan ka lo ngak ringang che zu chuan ati sham lai in lumpui turin chenmu a alo lang ve vat thung shooting i te nu fa le zuanu te pawh chu an lo kal ve bawka shooting i ne na inin nei na certificate ti fel nga lang u ziang an chung ko dik tak ni adu em kha anu in alo ti chuan kanin then ve chia ni hi zu chuan alo ti pasal dang amu zo to chuang lowanga alo bei se le mai mayang che anu chuan alo ti le kapi lo lungai su kom chung chuan pasal tur chu awan lowang ti in chenmo chuan Ziyani kut chu alo chel sak ve ngat film khur ro wala mani pasal ri te pawh ti chhevek tu mi hring ani hi shooting in alo ti pawh in enga ma chuan an ngai du lo chenmo chu chuan a hmu hnu ang riau a hriat na neya Blue Bay project changngai tur chuan anin fui thar sura shooting i pawh in nei puya alo som zai bawk nen an va in nei ta nge
Shootingi malak tumdan ero chu adang zai mai Blue Bay Project ani theina tur ani don phot chuan ti she engma nei lovin ataksa helpo chu ashal phal mai zuknia hetiang mi te hi chu minna satak ani du hle reng ani tunhma in ziyani hian chenmo hi car accident ato lain a hliam te chu buaipuhin alo va chan chuak to alo ni a chu chenmo chuan alo la shereng ma se ziyani ero chuan shom po in a omlem lo atum ber chu zu te chung ko laka phobalak le adin hun so nge zel chu ni a mi pa ti vela chuan ala boy man lo ani ber chu wang chuan chenmo chu alaka chuan fil he ma se a haider char ani Blue Bay Project morbok na ni po chu alo thleng ta a chutia chenmo le ziyani te anlo inzui lu chu zu le shooting te po chuan lo hungal chatin anlo panding ngal kanin nei to sin heta te enge ti ve tuma project hi chu kanta turani shooting i chuan alo ti ngal ringot mi pasal chu sakdu tui ni a ila in soi thei ve le ngala zapoi zaklo mangi ziyanin alo ti ta ka chuan company le ziang awang mai alom ka nei ka hmangai te chu nangma cheini zu chuan alo ti le tadai mai du tok te u inchung changa chuan buaina ka nei ve lo tunge i nei le nei lawa po ka buai lo ma se zu chung kwa a ilak lu achin shooting hi hian chiat na hlir a thlen che ni hi ziyani chuan alo tingat kan la shemayang chu project manager Mr. Yang anen hian kanin she thakho pasin tho ho po kan rem ti vek to shooting i chuan in ti thei deuh chuan alo ti ani chuan Mr. Yang chu ilo thamlung oi ti na em ni Shen Group thu nei tu sang zok ne na kan report te po i hlau lo zok ka ti chenmo chuan alo ti zau Mr. Yang ate chu CEO chenmo mak pasin nanga report khan engma omzia anei lawang shooting in alo ti le zwap a in konfi hle mai voina hian zu chung kwa te hian he project hi in chang lawang chenmo chuan alo ti ta hmia mai ma se athu soi chu an oi lo hle manager yang apo chu alo luta tho pui ngei tumin an lo dong song thalom hle shooting i po chu abang bik chuang lo zuwa ero chenmo te pahni tongin alo thian rem zwa sau thung chenmo an phone call a man hlan chuan yanga bula chuan ziyani chu an lo hek zota ani pui ro chuan heta engma be sei tur in nei lo horo u alo ti ngal ringot bok chuta chu chungkwa te hian hne na an changi ti in apuang zui ngal zat an lo hlimin lompuina thula chu an dong ngal mol anin ti thei hle ziyani chu an nui zat vela zan hni khate chu in kom veila ti dan dang te po kan ngai to adon nia Mr. Yang an alo ti lain e khai achi do nem ni chenmo chuan alo ti ta si a hmuthut chu a thing ngal rup enga nge khatei om shooting in alo ti chuan alo beng hoi sok shen chung ko fapa ni hi ati ta ka chuan makti in an hoi kwal ta shu hloma ama chau chu shen chung ko fadik tak ni in unaw mi pa pahni ala nei te ero falak an ni thung Mr. Yang chuan in soi fe in ngai dam adil mola pa se shooting i lo in soi theina video aruka alo lak chu chenmo chuan alo nei khiau si in mo luat man in tel ta ni hi ziyani chuan alo ti ve hlak henu hian minzar buai ani mi pa te chuan ti swal kan nei ve kalom ti chung zelin Mr. Yang chu atlan chuak ta chuanga minring ro Mr. Zu don ve kan soi ani hi company tan ve kan ya ka ti ziyani po in chenmo hi a thlem ve thawang project nei atum sia chu wanga lom hetianga ka ti shooting i chuan alo ti le zai to ziyani chuan alo beng pop zu an chanin alo nam son chuta meu chuan ziyani po chu angoi ring thei da bik lo shooting i te thuruk chu aron puang chhuak ta shooting i pa chu zuwa pa in ti hlum na chan le zu group lak chiat na chan alo ni reng mai project pakhata fan million somriat lai mai chu lo ti ching penin
zu pa khan rin hlel na lo nei ma se eng tin ma ala thei lo a chan chu a zuwa hian su tingi hi alo mut pui khangla nga ti mol phawa an vo zui alo ni chu thu le a fin fian a tia wang chuan zu chu a thu ta nok maya makti na hlir chuan khatin a thinarim chun mai su tingi chuan engma ka pa thil ti te kha ka hriat pui lo ani ka star thin lutuk chia ka thiang hlim na po ka hlan che sin ka hmangai che ka pa khan a hrai rui che ni mai thei ma se ke chu in thir na engma ka nei lo ania a lo ti zoi zoya ka hmel ma fanu chu ka lo nei che mo zu chuan a lo ti twar mai min ngai dam ro ziang awang tal pu in su tingi chuan a lo ti le zai to chu chau chu su tingi thuruk chu alo la ni lo fo ziang chu zuwa fa dik tak alo ni reng lo DNA test report nen lam chuan an lo en tir ta thlap mai si do ve ka ni alem ani hi nang lo chu tuma ka nei lo DNA test te po ka nei ve to tho kha su zingi chuan alo ti le sham ma se zu sam ve test tir alo ni hair salon atanga ala ka ni nge nang hian midang fa chu min en kol tir ituma mo zu ana lo ti tak vak vaka chuan ni e ziang hi I fa chu ni lo ma se pa du a amamo ve thawa sin kum engzat nge ke ma ke en kol chung ko pa ngai pek ve ka du ani su tingi chuan alo ti let ve ta piap mai chu wang runga chuan do ta min bumin kan chung kwa min ti chiamo kan fa nge po chia tira sin ti in zu chu alo chap top u nau pa min jing ro ziang chu I fa ni lo ma se apa ang chei na en thau che lom mangai takin I tar thi thleng pu in na en kol thei don che sin su tingin alo ti le ta ka chuan chu avalom don ve ma se kadam chungai in en kol na tur khop poisa chu kala nei ve lom kan poisa ru in ka pa in thata chuan kan poisa thovin in nu fa in ka chomang cheu mo ipa ang thawini hi engkim ishevek zu analau ti si du thlan tur ka nei lo atin ni ka nau pai min ti tlak saka ka bial pa min tha saka min vo bok si a ani la chu car accident in min borel san le dei bok si ziang a hi ka chom zo thlot lo ani ka pa la in poisa min pe du si lo ka lo pan top chia ni hi ma se ka hmangai chen ya o su tingin a ti chuan kalbo ro ti in zo chuan alo nam son dor eng tik khan nge sha chua ti in ziya ni chu azot ve thung thlatum kalta khan a bank account ka check na lama ka ring hlela ni khang ka thil ti anga a soite po kha dol fe kan ni kha shilma che po ni la yoi le don chuang lova ti khan lo in chi fel to mai ro u ti in ziya ni chuan a ho san nal nu ber po chu a thinarim kher mai ang pa in a in so taw ringot ipa an tha po du tok lovin a fa chu min en kol tir an na tum shamania chu po do sui chung le ngalin check-in aden sok te po an hlau lovem muni chen ngal wang che ti in arak na samai ka pasal kha ka chen don chuang lo ka thiam lo ani do shil che u ka tum wang ani lo ania ka hmangai wang che ni ti in su tingi te nu fa po chu an lo lut ve le kalpoi lo kal ngam zo ka ti kan chung ko sum le pa ya in tang fak te kha in lo tum ngu ta nge na ya khat po in mang to lo wang nu ber chuan a lo kok ta sok mai dan ang thla pa nu pa kan ni a chuti mai chuan min na chuak thei lo wang ti in ziang a chu khongai te chu lo dil tir thul ngoi ro ipa po kan ni lo pa po min ti to su in chenna ti fel I du lo ani chuan ipa bula jela ka thonang che zo chuan alo ti vin thak fai du kha tam tak ka shin sakang che su tingi chuan alo la ti sham hu po ka mu pe to lo che u ti in an shwai bo tir ta da ya thinjim lai in a serachi chuan an tho pui tam tak ten an contract an ti top thu te stock price a hniam doi thu te le shareholder thinjim zia te chu alo shila an pung khom me ka ni o me alon lak la rol turin an lo nor sek bok si a pek vat lo chuan
a ro le in le lo te li lam ani tur thu te an lo la sui ta deuh deuh an tla chia chu ani ta der mai nu ber po chu a hlau thawng tak zet zu po in ti ngai na a hre to bik lo an ril ruwa chuan zia ni a lo lang hal in then to ma se leinat na tlem a zawng a lo nei hlau takin ti in an company a chuan an ba kal chil le thor secretary te chuan lu chu an lo phal lova ma se a lo an khum le zek zian I ha thin om sia sup tui deuh mai kalau ken sak che sin ti in an lo betlon ngal hle hun kan nei tam lo ania engin du in soi lo chuan ka kal don zianin a lo ti mak a eng lo ania bum kan to ka sum lama har sat na na mel lovin min tlak bua ka ni su tingi wang vek hi ani abumin kan lo om rei lu tuka nang chuan engma thiam lo nei nei lo ente I company hi ti top dai la kan company lama lo let le to mai ro chuan boyanen hian inin nei le anga chungkwa kan ni le don sin a tewin a hnai lo zianin a lo ti mak si nang fanei thei hlei lo pasal chen to box si kha tu man an du tak tak lowang che chen mo po in a fiam kwal vel mai mai che ni hi a lo ti le hloi hloi a chen mo po kalna tur an ne awangin zia ni hrai tumin an company chu a lo thling ve chi a poisa chu min pe mai ro a thu shima inin chen na awanga I poisa dun le he company idin theina chan te po hi ka fa patho chwa wang ve ka ni kha I fa patho chwa ani lo zia chu hei anin chena a shat ngal mai alom zia ni tho chwa ve ka ni kha chen mo chuan a lo ti ve khau mai an sa te e he company hi ka khar lawanga zu chungkwa po hian ka lo le to ngai bok hek lawang imba chu nangma ni in rul ve mai ro u zia ni chuan a lo ti tabur mai mi khongai na iwa nei lo ve an lo la ti sham min khongai ngai bik hlei nem a lo ti ve zel si security guard te chu a hruai chhuah tir mak nge nge zu te nu fa po an thin rim em em ringota ti thei ero chu an nei lem lo an hnuaia na thok te tan chuan ei le in te bua sai sakin zia ni chuan ti lom dan a thiam khop mai chen mo po in a be sei zui zel bok ma se in le na hlim om lo tak atanga bulchan ani awang khan zia ni chu a fim khur to hle a bial nu ka nei ngai me lo ania min ring ro nangma chia hi ani ka tlei ro lai atanga ka du om chhun chu ti a ashil nu po chuan alatna ri fo ma se aruk tak chuan akianga om dan danglam tak mai chu a shereng thunga atutur alo dom lai vel chu su tingi khan lo en thla in thla te alo lak sak vel ni sha chu awa thon ta a ani po chuan nu sheni lama chuan tran lo la ve in zia ni ne na an thalak te chu alo en tira chen mo a azar boy zia te alo shil ve char char ma se asir zong ani awang chuan nu sheni chuan chiang takin zia ni chu a hmu thei lova mai chan nge ya mu chu atum ta ni a fa pala chuan avalen sil deuh tluk tluk bok si zia ni po na a tho thatir man meu lo zawk ani a in la zei thei ang ring bok si nen a chang chuan nui te po a ti za deuh ro anin mel deuh hro hro chang la atam chuta an tho pui chen khatin an contract an ti top thu an she thut le ngal pona an va chwa chuan zu te nu fa le reporter ho kha an loading far hloma ching chi mewin pangpar nen ka hmangai che min nei le ro ti in zu chuan alo som vel o ti mai ro ti in an bul vela mi te la chuan an lo aw ve sek bok atira a propose lai mi aluminium ring bok mai chu lo keng le in an hun liam to te chu a soi chua ka ma se zia ni chuan lak sakin a vom bo mak mai nei le chu atum to lo tia chiang hle an la be dong du chuang lo lung hlu zung bun chu alo phor le I nei zong zonga I liem ni I ba te kha varul photla chen mo chuan alo ti khawa tlereuh le in man to tak tak nen zia ni chu alo chhai ve mek thung
Chen mo ang chuan ka ho salaw ani mai thei mahse ka nih zawng pek chi hi ka in huam a sin chua chuan alo ti ve zai kum sawm liam ta mi ang kha ka ni tawh lo ka duh ber hi hausakna ani lem lo min ti buai tawh lo mai ro u kan fa a boral tak atang phei kha chuan nang nen hian in zawm na nei thei kan ni tawh lo ani zia ni chuan alo ti le mak nu ber pawh chuan alo vo pa kan poisa zawng la in min chhuah sana ka fapa hi leiba tam tak a hnu chia ni ti in a pu chheta dai mai I fapa in a rin awm lo san wang zawk ani kha an in then secretary khan alo ti ve zawa an rit a chel chul mai tunge oi tur pawh an hre thiam hlawm lo a hma ang chia khan chhuata a tal kual vel leh chiam a eng ang pawh in lem chang kual vel mahse zia ni chuan a rilru chu thlak a tum lo bur chutah su tingi kha alo lang ve leh nol min ngaidam tawh maw min ko sia ka lo kal ngal vat ani hi ti in zual chu alo chel ngal bor zia nin a rukin a ko alo ni reng si an dik lo zia fia nan a du ani zu an alo be thadu lem si lova kan la in then fel lo kha inupui hlui I lo be sei le amo alo ti ve le ta chia mai mi te pawh chuan zuan nih na dik tak mai chu lo hre chhuak ta in rap thlak an ti khawp mai fa nei thei lova chu wanga lawm khatiang thil kha a thlen ni ti ve bawk mahse tuma lam tang an nei tawh lo an lui zat zawk hle IVF te kan tianga fa te chu kan nei le mai dawn a lawm ti in thlem chi ki min zuaw chuan a thlem chiama nangang hi ka fa pa tan pon ka du tawh lo che alo ti buk tawh si chhuak tura a ti pawh a an chhuah du tak lova chuan nu ber ka a chuan pon chhia chu hnawh sakin zuaw zawk chuan chi a thlah theihna chance a tlem zia tih nem hngeh na report thleng chuan alo tlang zar ve ta piap mai a fa an nei thei lawk lo na chan pawh kha zuaw wang zawk chu alo ni reng si doctor a hmuh tumin mana tawh khan alo hre chhuak dai tawh a mahse hriawm a ti a hlo awangin ngaihtbawpui mai zawk a tum a lo ni zuaw pawh in chhir le zak tak chuan a tap ta a a nu pawh chu ti bawk su tingi pawh chuan bel tlak an ni lo a ti nge an ngaih sak lo a ti deuh zawk a chhuak ve hna bawk a a hun taka poisa an pek theih lawk lo awang chuan a leibat na te chuan zu te in chhung chu lo luh chilin an bungraw tha te chu an lak zawh sak ta vek mai a hnathawk te pawh an bang chuang lo hlawh pe thei miau hek lo le an thil hlu te chu ui em hian a nu chuan alo tah pui tlok ringawt zuwa erawh in chhir em in zi hian ni ngai chuan alo kur ve diam thunga su tingi te chu zi hian ni emawti in alo kwa vel a hriat chhuah chuan a thin a rim hle pakhati la chuan zianga kan en kolanga mi fa ni mai alawm alo la ti ve tanga tuma ma in dem thei chuang an awm lo an tura chu an seng mek zawk ani zuwa then rim chuan su tingi chu a rek hrepa ani la in chem te in alo vit bawk lehlama chenmaw pawh in zia ni chu ti hlim tumin a lian chil deuh tlut bawka zia ni pawh chuan a hawlem lo te a hriat theih zu chu damdawi ina ni khawhre lovin a awm mek a anu pawh stroke awangin enkawlh a ngai bawk su tingi erawh police lamin an hruai hrang ta tih te chu an hre ve a an mahni hriawm insiam ani awang chuan an ngaih ven zui vak duh tawh lo mahse chuti mai chuan chenmaw chu zia ni chuan a chhang du chuang lova shen group te la chuan mingyan group chu alo target ve chatin an ngam na ai sang zel chuan project tam tak chu an lua lana chenmaw chuan chu alo hre ve mangmia lova anu ti vek alo ni ni hraila chuan chenmaw chu lo la be tha ve ngat zelin chung thil thleng vel zawng te chu ama ti tir vek ani chenmaw chuan alo ring kal mia thunga biak pawh be tha pe lo anu erawh chuan ni hra thlavang chu lo hawin a fapa chu a zil hrepa sutiang nu thlawai fa pawh nei thei tawh lo saw I nei tur ani lo alo ti hmia zuwa erawh chuan ka du ka nei ve ang chu
chutiangin I du min nei tir tum ringot su alo ti ve thlot bok si anu chuan mai chana nge ka hmu dawn eng ang mi nge ni kan hria ang chu alo la ti hrama a fapa la chuan zia ni hmu chu a ban san du chuang hek lo a thil siam nge te chu ken sakin ei siam a thiam zia te a hrilh vel chiama a dik ani nge yang chu an A5 e kalom le amusement park te a hruaia company lama buaina an nei to lo bok nen rilru ti thoven nan ti in ave infiam kwal pui chiama zia ni po hlimin lom thu te a hrilh ve mol mol har satna to laia abula om reng china wang le a chan pui china wang khan alom hle ni chen mo la chuan a in rin lo hlan chuan alo mo thuta min nar to bik lo la chance min pe ve sham ro ti in alo ngen non le kalang ti tur ka nei ti in zia ni chuan akal san le dai to ma se chen mo ero abe dong don chuang lo ni kha chu chen mo nu le ni shai te chuan zia ni chu an va hmu ta nge ya chen mo po chuan lo shevatin anom na lam chu apan ngal chen mo nu chuan chek lo pe in a fa pa chu kalsan turin ati ta hau lo mai ka hmu voi khatna chian ya wangin hei hi lom thu suinan ka pe ang che inin nei huna po fa in nei emo nei lo emo ompui tam tak ka ri sak don chen ya inu ang che in min en ro alo ti ta dai mai ni sha po chuan angai na she lo hle a chen mo lo thlengin an thu sui te sheve hek lo le zia ni chu adu zia le midang nei san atum lo thu te a soi tlang rot mai a fa pachan him tu kha alo ni reng ti a hria ta wangin anu po chuan anin nei chu arem ti thlap to tuna chuan zia ni po ain thup reng du ta bik lawa chen mo chu adu ve thu a hrilh ta ole khati zong kha tun tum drama chu alo ni le ta drama thar hmu nom tak nen kan lo kir le vat don ya milo en sak china wangin kan lom lu tu ke